Ka nu chungah chuan kut lo thlak suh bung ngana lo ngaithla leh ang. A tuk khua a lo var chuan mikhual thenkhat khaw hnai vai deuh te chu haw turin an inbuatsaih nak nak a. Khaw lam hla deuh te erawh chu chaw ei kham lama haw tur an nih deuh vek hlawm avangin Sailutar ho pawh chu chaw ei khama haw tur zingah chuan an tel ve a. Partei chuan Temama haw tur a ngaihtuahin a lungngai lawk hle mai a. Min hruai ve mai se tiin a lo inngaihtuah neuh neuh a. Temaman haw a la tum loh thu lah engmah a hre mang si lo va. Zingah chuan Pi Hnuni chuan Temama solo a pakhatna a nih lawmpui nan a artui lai a thawh a. Chu chu Temama leh Partei chuan an han puah vel a, nuam an tiin an hlim hle mai a. An che vel chu Pi Hnuni chuan a lo thlir reng a, Temama chu makpa atan a duh hle mai a ni. Arsa an puah lai chuan Temama pakhatna a nih lawmpuina chibai rawn buk tum leh a lawmman dawn te rawn en turin mi hrang hrang an rawn kal hlawm a, chibai te an han buk a, a lawmman dawn te chu mawi an ti hle mai a. Temama lawmman dawn te an en nak nak lai chuan Zeli a rawn thleng ve hlawl mai a, Partei chuan rang takin a lo lawm a. Temama pakhatna a nih lawm nan ar an talh thu leh Dawnga nen chaw lo ei ve ang che u tiin a lo hrilh vat a, mahse Zeli chuan chutiang lam a ni lo Parte, Dawnga kha tukin zing khan a pum a na thut mai a, a dam ve leh mai ringin rawn hrilh kher che u pawh ka lo tum lo va, mahse tun thlengin engmah a la ang thei si lo va, ko tur che uin ka rawn kal a nih hi a han ti a. Partei chuan pawi tih hmel zet hian a van han zia lo tak ve. Engvang nge maw ni ang aw a han ti a, Temama chu a hrilh vat a, Zeli te in lam pan chuan an chhuak ta nghal a. Zeli te in an thlen chuan Partei chuan, Dawnga, nizan lamah engmah kan hre si lo va, vawiin lah chu in haw ni tur a ni leh nghal a, hetiang te chuan haw thei pawh in nih loh hi. Cham a la tul rih a nih hi, i dam chian hunah in haw mai dawn nia a han ti a. Dawnga pawh chuan na tih hmel tak chuan, Ni e, tiin a chhang ve mai a. Temama pawh chuan thil awm dan a han hmuh chuan cham rih chu rem a ti ta a. Hun eng emaw chen an thut hnu chuan Temama leh Partei chu an in lam panin an chhuak a. Temama erawh chu Partei te ina lut nghal lovin Sailutar YLA President thlen in a pan nghal a, thil awm dan leh cham rih a ngaih thu te a va hrilh a. Partei chuan Temama a la cham dawn a ni tih a hriat chuan a lawm rilru hle mai a, a hmangaih leh thlakhlelh em em nen chuan hun eng emaw ti chhung chu an la inhmu dawn a ni tih a ngaihtuah a, chumi chhung chuan an pahnih inkarah pawh kawng thar inlaichinna nghet zawk leh an inhmangaihna pawh a zual sauh sauh a ring tlat a ni. Chaw eikham a lo nih chuan Sailutar ho chu an khaw lama haw turin an insiam a, an thawmhnaw te nen chuan an in ak far a. Zeli te inah chuan an lut kawi hmasa a, an President Pu Thanga chuan Dawnga pumna a hmuh chuan haw san chi niin a hre lo va. A hote hnenah chuan, Naute u, hei, Dawnga chuan damlohna a tawk tlat mai a, kei leh Temama hian a dam chian hma chu kan lo awmpui ang a, naupangchhia in ni tawh lo va, kawng lah chu in hre vek a, min lo haw san rih mai ulangin tluang takin in kal dawn nia a han ti a. Temama chuan Pu Thanga cham tura a insawi chu a lo hlauthawng hle mai a, Pu Thang i tel lo chuan an la naupang hlawm si a, Engmah chinchang leh kan awm dan pawh hi an sawi thiam lovang. Keini lam chu min ngaihtuah duh suh. Hei Partei leh Zeli an awm bawk a, an felin an beng var hle mai a. Keimahni zing a mi tlukah ngai la, min hawsan rawh, nang pawh i nupui fanau ten an ngaihtuah tawh ang che, a han ti a. A tawpah chuan Pu Thanga chu haw turin an nawr hlawhtling ta a. Tichuan, Partei leh Temama chuan an khuate haw tur chu kawtchhuah thlengin an va thlah a, an kal liam thlengin an thlir zui ta a. Dawnga pumna chu a chhan leh vang engmah Temama chauh lo chuan an hriat loh mai bakah an hmaa thil tih tur la awm te pawh chu tuman an hriatpui si lo. Partei lah chuan hmangaihna chauh lo chu eng dang reng a ngaihtuah lo va, a hre bawk hek lo. Temama te chu Zeli te in lamah chuan an kir leh a. Dawnga pawh a lo zia awm ta deuh a, Dawnga chuan hei Parte ka tha tawh a, min va haw san rawh u, inril te pawh a ṭam viau tawh ang, min ngaihtuah avangin ka lawm khawp mai a han ti a, Zeli te chhung pawhin ni e va haw san tawh rawh u, Dawnga pawh engmah inthlahrung hauh lovin sawi zel la, a ṭul apiang kan ti zel ang an lo ti a, tichuan an haw san ta a. Pi Hnuni chuan Dawnga chanchin te chu a lo zawt vat a, thil awm dan te an hrilh hnu chuan arsa tui tak nen chaw chu puar takin an ei ta a. Chaw ei kham chuan Temama leh Partei chu an titi dun a, Temama chuan, Parte, inkhuaah hian hmelhriat ka nei asin. Mahse, ka ralkhat hriat ringawt a, anni chuan min hre lo pawh a ni maithei. Ka hmelhriat chu Sawitluangi a pasal Lalzinga ni tlatin ka hria, chutiang mi chu an awm em a han ti a. Partei chuan, Awm e, fa pawh pathum lai an nei tawh a, an fanu upa ber phei chu nula hmelchhe lo tak a ni nghe nghe asin, engtin nge i hriat a, kan vengah i lo kal vawikhatna a ni si a, a han ti a. Temama chuan, Ka thianpa chhungte an nia thu min chah a, tunah ka hre chhuak chauh a, a ti ta a. Partei chuan, Temam, incham leh thei hi dam lohna vang pawh ni se, ka tan chuan a lawmawmin a van nuam em. Chuti ni lo se tunah te hian lungleng takin ka lo awm ang a, nang erawh i thiante nen hlim takin in veng lam panin in kal awm si a, ka awm leh awm loh pawh i hre tawh tawp awm si lo, a ti a. Temama chuan, Parte, ka hmangaihna rinawm leh hlu tak hi i ringhlel dawn em ni? Kumkhua atan ka hmangaihna hi ka hlan tawh si che a, Nang zawk hian ka cham chhung ni rei lo te atan hian em ni min hmangaih? Kei zawk hi asin lungleng lawk ni. Ka haw hunah kei aia hmeltha leh fing zawk te, hausa tak tak te an rawn leng thin ang a. Chutih hunah chuan kei engmah ni lo, hmel hmuh phak lova awm ai chuan i lung an len zawk lovang maw? Kei chuan conference chhung mai ni lo, kan khua kan thlen hnu leh Ka dam chhung pawhin ka theihnghilh tawh lo vang che a, ka hmangaih zel ang che, nang pawhin min hmangaih ve tak tak a nih chuan kan awmna chu tlang leh mual ten dang rih mah se rinawmna i vawng zel ang, a ti a. Chutianga hmangaih biah thu an inhrilh mawlh mawlh lai chuan khua pawh a lo tlai ta telh telh a, eirawngbawl a lo hun chuan Partei chuan eirawngbawl a tan ta a, Temama pawh chu intihharh pahin tuikhur lamah inbual turin a kal ta a. Conference zawh hnua mikhualte an haw hnu chuan Khawlian khua chu a ngui ruai mai a. Zanah te chuan nula leh tlangval te chuan conference ngaihawmzia bak chu sawi tur dang reng reng an hre lo. Chutiang hun hlimawm chu engtikah tak tawng leh ang maw tiin an inngaihtuah vawng vawng a. A lungleng zualte phei chuan conference rau thla tal hmuh tumin sul hnu te hial an chhui a, an lunglen reng a bang thei lo. Chutianga sul hnuchhui leh mi tam tak lunglenga an kur ngawi lai chuan party tan chuan conference hmang rengah a la inngai a, midang lunglengte erawh chu hriatthiamna zau tak a nei thung a ni. Zanah chuan Temama chu Lalzinga ina leng turin a chhuak a, mahse an in chiah a hriat loh avangin tual laia naupang tual chai ho chu a zawt a. An nin an hrilh hnu chuan kawngkhar a kik dat dat a, Lo lut rawh tih aw a hriat hnu chuan a lut a. Rinpui chuan Temama hmel a lo hmuh ve leh thutna a lo pe thuai a. Temama hi a hmel thain a fel bawk a, nula te pawhin an ngainat zawng tak a lo ni a, solo ah pakhatna te a lo ni vei bawk nen nula ho zingah chuan a hre lo hi an awm mang lo a ni. Rinpui pawh chuan Temama chu conference an neih tum a. Mi tam tak kara a lo hriat tawh a ni a, Temama erawh chuan Rinpuii chu chiang taka hriatna a nei lem lo. Rinpuii pawh hi a hmel a chhe lo bawk a, hemi zan pawh hian inleng a lo nei nual mai a. A inleng tam tak karah chuan Temama chu hawihhawm takin, Temam, i la haw lo a ni maw? Vawiinah inkhua te an haw si a, a han ti a. Temama chuan, Ka thianpa pum a na thut mai a, kan la haw ve thei lo alawm mawle, a han ti a. Han dam chiang phawt sela kan la haw ve ang chu tiin a chhang a. Rinpui chuan i thlenna te an fel bawk a, cham ve rih awm reng pawh a ni. A ngaih pawh in ngaih awm ve reng reng a, cham ve reng rawh u a ti a. Inleng dangte awm ve chuan Temama leh Rinpui inbiak dan an hmuh chuan an ngaih dan a ni vak lo va, inleng ho zinga Temama chauh a bia chu nuam pawh an tih loh phah a, an haw ta dial a. Lalzinga te nupa leng chu an lo haw ve ta a, Temaman Sawithangi a hmuh chuan a rilru a na hle mai a, mahse a lan chhuah loh nan a insum hram hram a, a ngaihtuahna erawh chu a buai hle mai. Sawithangi chuan, Puii, i thianpa hi ka va hmu ngai lo ve, khawi lam tlangval nge a nih a han ti a, Puii chuan Sailutar khua conference na a solo a pakhatna kha a nih hi a ti a. Sawithangi chuan Sailutar khua a ni tih a hriat chuan a phu zawk a, Temama chu engvanga cham nge a nih? A hming leh a pa hming te a zawt vat a, Temama chuan ka hming chu Saingura a ni a, Temam tiin min ko thin a, Ka thianpa pum a nat thut avangin kan la cham rih a nih hi, tiin a chhang zaih a. Sawithangi chu a thaw Sawithangi chu a thawpik a kiang huai a, rinhlelhna engmah a neih tak loh avangin pindan lamah a luhsan ve leh ta mai a. Lalzinga te nupa an mut hnu chuan Temama chuan a thil tum a hlawhtlin theih nan tiin Rinpuii chu a ngaihzawn der a tum ta a. Rinpui, ka hmuh tirh che khan tha ka tiin ka lo ralkhat hmangaih viau mai che a, mahse ka ralkhat rawn ngaihzawnna che hi min hriatpui si lo va. Ka hmeichhe duh zawng i nih zia te hi ka thianpa ka hrilh thin a, ka duhna che hi hrilh lo che a haw san mai che chu ka ngai ngam lo va, haw loh dan kawng kan zawng a, ka thianpa rinawm tak pum kan ti na der a, chumi avang chuan haw thei lo angin kan lang ta a, kan haw theih loh chhan tak chu nangmah vang hi i ni asin. Hei tunah in in pawh hre lovin naupang pawn to ho ka rawn zawt a, ka rawn kal ringawt mai a nih hi. Min duh lo a nih phei chuan kan thil tih dan engkim hretu i ni si a, i puan zar chuan ka va buai nasa dawn em a han ti a. Rinpui hmel hlim tak mai chuan, Kei tehlul hi min duh a nih chuan i mi duhna i mi duhna han hnar chi niin ka hre lova, ka hnar phal bawk hek lo. Min duh tak tak a nih chuan hei aia hlimawm hi ka tan hian a awm thei dawn em ni? Ka chhanna che chu ka hmangaih che tih hi ni se, nang meuhin engmah zep nei lova min hmangaih thu i sawi hi ka hnar tawp lovang che. Kei pawhin i solo hmel ka hmuh te khan ka lo mit mei ru reng tawh thin che a. Mahse i thlen in nula nen in awm dan atang hian han beisei chi niin ka hre lova, ka duhna che hi ka thup bo mai a ni tiin a chhang a. Rei tak an inkawm hnu chuan lenghnar ar a lo khuang a, Temama pawh chu a haw ve ta a. Rinpuii chuan chutianga Temaman a duh thu a sawi ta mai chu a phu loh hmangaihna niin a hria a, a lawm rilru hle mai a, ngaihṭha takin a muhil zui ta a. Temaman a duhna chhan leh a thil tum erawh engmah a hre si lo va. Partei chuan Temama leng chu a lo nghak reng a, zan a rei tawh si a, a mut a chhuak tawh hle mai a. A rilruin Temama hian kei aia duh zawk leh hmangaih zawk hi a nei aniang tiin a ngaihtuah a. A ngaih a tha lovin a rilru a lo ti hah hle mai a. Chutianga a inngaihtuah buai lai chuan Temama pawh chu a lo thleng ve ta hlawl mai a. Partei chu mut chhuak hmel tak mai hian a lo thu ngui ngei mai a. Temama chuan, Parte, zan a rei tawh nen i lo la meng a ni maw? I mu thei lo em ni? Nge na i nei zawk? a ti a. Partei chuan mengkun lap chung chuan, Ka lo nghak che alawm tiin ringhlel deuh chung chuan a chhang a. A kalna erawh chu a zawt ngam chiah si lo va. Zan a rei tawh em avangin inbe tam lem lo chuan mut zai an rel ta a. Zan tin mai chuan Temama chu Rinpui te inah chuan a leng ta fo mai a, Partei pawh a ngaih a tha thei ta ngang lo va, a kalna in te hre lo mah se a tan chuan ngaihthat loh pawh hun ve tawh tak chu a ni reng a ni. Zan khat chu Partei chuan Temama lenna thin hriat tumin a en thla ta a. Temama hmuh loh turin ruk tein a hnung fe ah chuan a zui a. Chumi tum chuan Dawnga hnenah a kal hmasa ngei a, mahse rei pawh thu lovin a chhuak leh a. Lalzinga ina a lut chu a hmu ta a, Partei chuan Temama kalna a hriat hnu chuan in lamah a tlan haw a. Temama hian tunge a len chhan ang aw tiin a ngaihtuah buai hle mai a. Temaman a hmangaihna a lo hlan tawh chu a ringhlel ta telh telh a, rilru na tak chuan a mu ta a. Nikhat chu Rinpui chuan Dawnga damlo chu a rawn kan ve a, Zeli leh Dawnga chuan in an lo nghak a. Rinpuiin a artui ken chu a phawrh a, Dawnga a pek hnu chuan Zeli hriat tur ngei hian Dawnga hnenah chuan i thianpa kha zantin a lo leng thin a, i dam loh thu hi min hrilh thin a, mahse ka rawn kan thei lawk lo che a, a pawi ka ti khawp mai, min lo hrethiam dawn nia. I thianpa nen hlim taka kan awm laiin nang erawh chu natna in a tlak buak che a, mahse i tha chho ve leh zel ang chu tiin a chhuahsan leh ta a. Zeli chuan chutianga Temaman Rinpui a lo rim thin leh zantin mai a leng thin a ni tih a lo hriat chuan Temama chu a dem rilru in rinawm lo a ti hle mai a, Partei hrilh hlan a nghak hlel hle mai a, a thinrim dan tur leh a rilru hah dan tur zia chu a hriatthiampui vek bawk a. Rinpui chhuah hnu rei vak lovah chuan Zeli chuan Partei te in lam a pan a, Partei chu amah chauhin a lo awm a. Partei chuan, Enge ni ta? Dawnga a zual em ni? tih pahin thutna a lo pe thuai a. Zeli chuan, Eng dang ni lo ve, khawnge te mama hi a awm, ka va hmu lo ve a ti a. Ka nu nen chulram kal turin an chhuak a. Ka phal lo chung a zui ta a nih kha, tiin Partei chuan a chhang a. Zeli chuan Rinpuii leh Temama chungchang thil hriat ka nei a, i la hre lo nge i hre tawh phei chu ka hre lo va. Temama hi Rinpuii te inah a leng ngun riau mai a, chu bakah vawiin khan Rinpuii kan inah a lo kal a, Dawnga hnenah thil eng eng emaw a hrilh a, a sawi dan atang chuan an induhin an hlim thei hle niin a lang a han ti a. Chu veleh Partei chuan Rinhlelh ang ngeiin Temama chu a awm a ni tih a han hriat chuan a rilru na lutuk chu a mittui a tla zawih zawih a, thu dang reng a sawi thei tawh lo. Zeli pawh chu biakna chang pawh hre lovin pindanah chuan a luhsan a, a tap zawih zawih a. Zeli chu beidawng takin a haw ve leh ta a. Rilru leh thinlung zawng zawnga hmangaihtu tan chuan Temama awm dan chuan rilru a ti na ngei ang le. Rilruna leh thinlung ngui hmel chuan mikhual tlangval ngaih a tih that a rinawm bik loh. Mahse, hmangaihna hian thik tur a neih phawt chuan chu hmangaihna chu a hlu a ni. Eng pawh ni se, Temama chu hmangaihna kawng vawikhat zawhna chauh a ni mahsela, a thil tumah a chiang a. A thil tum tihlawhtling tur chuan Partei a hmangaihna mit chu rei lo te atan a ti del rih chauh zawk a ni si a. Tlaiah chuan Pi Hnuni leh Temama ramkal chu an lo haw ta a, Partei chuan thingpui a lo lum a. Partei chetzia leh hmel Temaman a hmuh chuan a hlim lo hle a ni tih a hre thei nghal a, chu bakah Rinpui nena an awm dan a hria a niang tih rin dan a nei bawk a. Partei rilruna leh hmel hlim lo tak pawh chu A hmangaihna chuan hriatthiamna zau tak a pe a, a hmel hlim lohna chhan pawh chu zawh ngai lovah a ruat a, a ngawihsan ve mai a. Chaw ei a lo hun a, chaw te an ei kham chuan zan dang ang bawkin Temama chu Rinpuii te in lam pan bawk chuan a chhuak leh ta a. Rinpuii chu amah chauhin a lo awm a, Temama leh Rinpuii chu tibuaitu an awm lo bawk a, an hlim hle mai a. Rinpuii lah chuan Temama thil tum hre si lovin a rilru leh thinlung zawng zawngin a hmangaih ta a. Temama lakah chuan a ka pawh zen sela a seh lovang tih tur khawpin a ngil nei a. A taksa mawina te chu Temama tan chuan englai pawhin a duh tawka chen mai tur hian a phal tih khawpin a inpe zo va. Nimahsela Temama chuan chhan leh vang mumal tak nei a, a hmangaih derna chu engtik lai mahin a theihnghilh lo va. A taksa duhawmna leh mawina te chu it ve viau mahse a chenchul duh lem lo. Temama chuan englai pawhin Partei chu a hre reng a, Rinpui nena tisa chakna hmang thei dinhmuna an din lai pawhin rinawmna chu Partei tan chauh a ni tih a theihnghilh ngai reng reng lo thung a ni. Hlim tak maia an inchul heuh heuh lai chuan Temama chuan, Rinpui, naktukah enge i tih ang? a ti a. Rinpui chuan, Naktuk chu kan unauin ka pa nen Zawl lei khuaah lehlanga kal kan tum a, Nang enge i thawh dawn zawk a han ti a, kei chuan hna thawk lovin ka ei leh ringawt thin a, thlen in te pawh an zahawm zo zai tawh em a, naktuk chu ram vel fan pahin chawhmeh ilo vel zawn ka tum a, naktuk chu kan inhmu dawn lo a ni maw? I ngaihawm dawn hle mai te mama chuan a han ti a, Rinpuii chuan zanah kan lo haw leh dawn a, i lo kal anga kan inhmu dawn a ni mai alawm a han ti a, zan a lo rei ta bawk a, mangtha tiin an inthlah leh ta a. In thlen ve leh Temama chuan Partei a hmuh mai loh avangin mutna vel chu a en a, chutah pawh chuan a awm bawk si loh avangin a ngaihtuah hle mai a, a rilru a hah tih a hriatpui bawk si a, hmuh ngei tumin a zawng a, an kawmthlang kawl thei kung bulah a thu tih a zuk hmu ta a, Partei chu mittui tla zawih zawih hian a lo indawm a, Temama a lo kal tih a hriat chuan, Temam, min ngaihtuah suh. Kei chu ka nun hian awmzia a nei tawh lo. Ka hmangaih berin hmangaih dang a nei tawh chinah chuan hlimna chu khawi lamah lungngaih leh ṭahna chauh lo chu he khawvelah hian chan tur ka nei ta lo. Nang erawh chuan hlim takin hmangaihna par zu thlum tak chu dawt la. I hmangaih leh duh ber nen chuan dam chhunga fanau maltluan chawia inawmdun ka duhsak che a, kei chu min ngaihtuah suh. I hlimna a nih phawt chuan tiin mittui tla chung chuan a han sawi a. Chutianga Partei lungchhia leh mittui tla zawih zawih te Maman a hmuh chuan a khawngaih hle mai a. Parte, ka hlimna tur min duhsak chu ka lawm khawp mai. Kei pawhin i hlimna tur hi ka duhsak che asin. Ka thusawi hi ngun takin lo ngaithla ang che. Tunah hian mikhual tlangvalah min ngai a. He khua hi ka pianna a niin naupang te ka nih laiin ka pa in min thihsan a. A thih atanga rei lo te ah ka nu Sawithangi chuan ngaihzawng dang a nei a, ka nu hmangaihna mitdel chuan a fanu neihchhun leh ka u neihchhun Zochhuani chu turin a hrai hlum a, tichuan pasal min neihsan a, Kei pawh chu tihhlum ve mai tur ka nih laiin ka patea chuan Sailutarah min hruai chho ta a. Ka la naupan em avangin chung thil chu ka lo hre tawh lo va. Mahse ka pianna khua ngeia ka rawn kal meuh chuan mumang atang leh kan tual chaina hmun atangin thil hlui te chu hriat chhuah ka lo nei leh ta a. Ka u thih dawna a thu min chah. Phuba lak tur chu tunah hian ka tan mek a. Ka u chuan phuba la turin min chah mahse ka nu chungah chuan kut lo thlak suh a ti si a. Ka tan pawh phuba lak chu thil awlsam lo tak a nih avangin kawng ka dap nasa hle a. Kawng ti awlsamtu atan tuna i rinhlelh leh i rilru ti hah a, i mittui ti tla thintu rinpui hi ka ngaizawng der ta a nih hi. A dik tak chuan Dawnga ka thian rinawm bera pawh hi a pum a na hleinem. Ka phuba lakna tur hmanrua bawk a ni asin. Zinchhuah fo a harsat avangin conference zawh khan haw loh dan kan zawng a, Dawnga pum natna chu tun thlenga kan cham theihna leh phuba ka lak theihna hmanrua tur a la ni a, Rinpui ka duhna pawh hi ka phuba lakna hmanrua tur bawk a ni asin. I rilru ka tihah thin avangin min ngaidam rawh. Rinpui nen kan awm dun lai pawhin ka theihnghilh ngai lo che asin. Rinpui chu phuba lakna hmanrua atan ka duh a, nang erawh chu min hmangaihtu leh Ka hmangaih ber atan ka thlang tawh che a nih kha. Ka dinhmun khawngaihthlak tak ka sawi te khan i rilru hah zawng a ti dam zo lovang che a. Mahse, ka hmangaihna che hi chuan i rilru hahna leh i mittui tla te chu ti bo thei se ka va duh em. Partei chuan ngun taka Temama thusawi a ngaihthlak a, a dinhmun chhiat zia te a han hriat chuan Temama chu a khawngaih hle mai a. A u neihchhun tihlumtu chunga phuba lakna tur hmanrua atan Rinpuii chu a duh ve chauh a ni tih a hriat chuan a lawm hle mai a. Chutianga thil awmzia chiang taka a hriat hnu chuan Temama hmangaihna aw a hriat chuan a mittui a hruk hul sakin a rilru hahna zawng zawng te chu a lak kian sak ta a. Partei chuan, Temam, i phuba lakna kawng ka lo dal palh a nih chuan min ngaidam la, i dinhmun i sawi ka han hriat hian ka hmangaihna che hi a letin a lo pung a ni. I tan hian tun atang chuan theihtawp ka chhuah ve ang, i phubalakna ah pawh ka tel ve ang, i tawrhna ah chuan ka tuar ve ang a, ka nunna zawmtu i ni si a, a ti a. Min puih i duhna chu ka tan lawmna nasa tak a ni. Mahse, hemi thu ah chuan eng pawh lo thleng se, i hming hi a lan ka phal lo a ni. Naktukah hian Rinpuite pa fa chu zawl leiah lehlangin an kal dawn a, Sawithangi chauh inah a awm dawn a, chumi hun remchang chu ka chuh dawn a ni. Ka u thu min chah ang ngeiin ka nu chungah chuan kut ka thlak dawn lo, chem lo a lu lak erawh chu a awm ang, Temama chuan a han ti a, thil awmzia an sawi hnu chuan mut zai an rel ta a, Partei pawh chu ngaih tha tak chuan a muhil ve ta a. A tuk khua a lo var chuan Temama chuan a u phuba lak tur tih loh chu thil dang reng reng a rilruah a awm lo va, Rinpuiin a dem tur zia te chu a hre lawk vek a, mahse a u neihchhun tihlumtu leh fahrah rethei taka siamtu a nu chungah chuan a u thuchah chu tipuitling lo thei lo niin a inhria a. A puitlin hma chuan Partei pawh a ngaihtuah hman loh zia te, thil dang reng ngaihtuah lova Partei bula awm a harsat zia te a ngaihtuah bawk a. Chung thil a ngaihtuah te chuan phuba lak thuai a chak a zual a ni. Amaherawh chu a u duh dan ang erawh len chhuah ngei a tum a. Ka nu chungah chuan kut lo thlak suh tih thuchah chu a vawng reng a, ar talh dan chi khat chauh a awm lo va, kut zawng ka thlak lo ngei ang a, amaherawh chu chem lovin a lu zawng ka la ngei ang tiin a ngaihtuah a. Chaw ei kham a lo nih chuan feh tur te chuan lo lam an pan sung sung mai a, Lalzinga te pafa ho pawh chu an kal tumna lam pan chuan zingah chuan an chhuak bawk a. Feh tur an kal liam hnu chuan in nghak tur tih loh chu an reh ta hle mai a, khua pawh ni dang ang lo tak chuan a dul ruih mai a ni. Chu ni dul ruih leh mite pawh an reh thuap lai chuan Temama chuan a rilru tibuaitu leh fahrah rethei taka siamtu a u chunga thihna ṭihbai awm tak thlentu chungah chuan phuba la turin a kal ta chhat chhat a. Sawithangi chuan amah chauhin in a lo nghak a. Inchhungkhurah a buai hle mai a, a hun tawn tur leh a fapa phiar rukna lah chu engmah a hre si lo va. Kawngkhar kik ri dat dat a han hriat chuan Sawithangi chuan lo lut rawh a han ti a, zana an inleng neih fo thin te mama chu a lo lut ta a. A fapa a ni tih lah chu a lo hre der bawk si lo. Sawithangi chuan, Te mam, a chhun a chhun a i lo len tak, enge i duh le? Rinpui te lah chu an awm si lo va a han ti a. Te mama chuan, Hei, vawiin chu ka thil tih duh, tihna hun remchang a nih ka ring a, ka rawn kal ringawt mai a ni. Ka thusawi hi ngun takin lo ngaithla la. Thu ka zawt ang che a, dik taka min chhan loh chuan a pawi hle ang, a ti a. Sawithangi chuan, Eng thu nge ni ta? I zawhna te pawh chu ka chhan theih a nih chuan ka lo chhang ang che, a ti a. Temama chuan, Hmana i pasal hmasa Pu Ruala nen khan fa engzat nge in neih? a han ti a. Sawithangi chuan, Chutianga mikhual tlangvalina a pasal hlui neih thu leh a hming nen lama a rawn sawi ta chu mak a tiin a ngaih a tha lo hle mai a. Fa pahnih kan nei a, a upa zawk hmeichhia chu tleirawl te a nih laiin damlohna avangin min boral san a, a naupang zawk erawh chu Sangtea a ni a, naupang te a nih laiin a pa in a thihsan hnu khan a patea'n inkhua a hruai a, a chanchin pawh ka hre zui tawh ngai lova, a la dam chuan tlangval a ni ve tawh ang. Engah nge ka fate chanchin min zawh tak tiin a chhang a. Temama chuan, Ka pi, dawt i sawi tel deuh lo maw? I fanu chu dam lohna avangin a boral i ti a, tur a hrai hlum a ni zawk lo maw? Dik takin min han chhang teh a ti leh a. Chutianga mikhual tlangval maiin a chanchin chiang tak maia a han sawi ta mai chu a han hriat chuan Pi Sawithangi chuan a hlauthawng hle mai a. Thuruk tawp khawk tum maiin an hre lo emaw a tih lai leh amah pawhin a Chung thil a theihnghilh tawh te a rawn sawi chhuak chu tu nge maw i nih le? tiin a han zawt a. Temama chuan i fanu chu a dam lo ngei mai a, mahse thihna tur khawp natna a nei lo, tur a hraihlum a ni a ti a. Sawithangi chuan chutiang thleng thlenga kan chanchin sawi thei chu tu fa nge maw i nih le? a ti leh a. Temama chuan tu dang ka ni lo, mahni pasal thih hnu rei lo te a ngaihzawng nei a, Hmangaihna mitdel avanga mahni fanu tura hraihlumtu leh fapa neihchhun pawh hmangaihna leh lainatna reng nei lova fahrah rethei taka siamtu Sawithangi Khawlian fapa ka nih hi tiin a chhang a. Sawithangi thinlung chu tuilian ang mai hian a let but but a, a chanchin a han hriat chuan mak a tiin Engtin nge ka ti ang tiin a inngaihtuah a, nakinah chuan ka fapa min hre tawh lo em ni? Engtia tih nge min tum? Tun hma lam thil te chu theihnghilh ve la, i nu tar tawh tak hian tih theih engmah ka neih tawh loh hi. Ka fapa i ni a, min tanpui tur i ni alawm. Hun rei tak ka hmu tawh lo che a, ka ngai thin hle che asin tiin a pan hnai a, kuah a han tum a, Temama chuan a lo duh aw zawng lo mai a. Ka u pawh kha damlo na tuar engmah ti thei lovin khumah a mu tih i hre vek a, mahse engmah a ti thei tawh lo tih i hriat pawhin turin i hrai hlum tho a, i tanpui duh chuang lo a nih kha. Tunah hian i dinhmun leh ka u dinhmun chu ang khat in lo ni ta. Ka u thih dawn khan phuba la turin min chah a, tunah chuan ka lo puitlingin phuba la thei dinhmunah ka lo ding ta. Mahse ka u chuan i chungah zah ngaihna a la lan tir cheuh a, ka nu chungah chuan kut lo thlak suh ang che tih thuchah ropui tak mai chu ka rawn keng a ni. Chumi avang erawh chuan phuba lakna erawh chu i pumpelh dawn chuang lo va, kut ka thlak dawn lo che a. Chem lovin i lu erawh chu lak a ni ang. Tunah pawh hian i awhna tur hrui pawh a invalh sa reng tawh a ni, tiin Temama chuan lehkha leh pen a phawrh a, tihian a ziahtir ta a. Ka pasal leh ka fate u, he khawvelah hian damtlak pawh ka ni tawh lo. Tuna ka pawm lai ka pasal nen hian ka fanu chu turin kan hrai hlum a, tualthah hi zep ruk theih emaw ka lo ti a, mahse tunah chuan ka thuruk leh zep ruk te chu Saruak leh inhawng sa ang vek a lo ni ta a, lang lo tura thuh ruk reng a lo awm lo. Lalpa pawhin min ngaidam thei tawh lovang, enge ka hma bak ni ta ang tiin. Temama chuan, Lehkha i kut ngei a i ziak kha tikhan kawl tha la, chhiar fo thin la, i hma bak lo la awm tur chu i hre mai ang. Keipawh naktukah ka lo kal leh dawn a, Ka lo kal leh hunah chuan engtin nge i awm dawn tih ka la hre lo, a ti a, a chhuak ta nghal a. Sawithangi thinlung leh ngaihtuahna chu chhumpui angin a lo zing mup mup a, a rilru hah leh mang ang chu a ham haih hle a. A thil tih tur zawng zawng te chu tihna chang pawh a hre tawh lo va, a vei kual sek mai a. Tun hmaa a thil lo tihsual te a ngaihtuah a, a inchhir hle mai bawk a ni. Inchhir erawh a sawt tawh lo tih a hre si a. Naktuka a fapa a lo kal leh tur a ngaihtuahin, Engtin nge min ti ang? Min that duh tawh ngei ngei ang tiin a inngaihtuah a. A rilru a nuam thei mawlh lo. A fapa lo kal leh tur lah chu a hlauhin a hlau tawh a, a hmu ngam tawh dawn si lo. Tlanbo a tum lahin khawimah hi a tan chuan him lovah a ngai tawh a. A thil tihsual chuan a rawn zui zel dawn a ni tih a hriat avangin tlanbo chuan awmzia a nei dawn lo tih a hrechiang em em bawk si a ni. Temaman in a thlen chuan Partei a lo awm a. Partei chuan Temama kalna chu hre mah se chanchin engmah a zawt duh lem lo va. Temama pawh chuan thingpui in pah chuan A phuba lakna chhunzawm dan tur a ngaihtuah neuh neuh va, chutianga a inngaihtuah lai chuan Partei chuan Temama chu a hnaih sauh a, insi rialin an thu ta a. Temam, thusawi lawk ka duh a, mak pawh min ti mai thei, mahse min pawmpui ngei ka beisei avangin ka han sawi ange, a ti a. Temama chuan, I duh chu sawi rawh, I sawi te chu ka pawm lo phal nang a ti a. I thil tih tur i hlen chhuah hunah chuan nang nen hian nupa ni turin kan inbuatsaih dawn lawm ni? Chuti lo chu khaw hran daihah kan awm leh dawn si a, hmel inhmu lova awm chu hun a lo rei chuan inthen te a awlin karah hmelma pawh an lo awm ang tih a hlauhawm a ni. I tel lo chuan kan khua awm reng pawh hi Ka zuam lo a ni, tiin a han sawi a. Temama chuan Partei thusawi chu a rem tih zawng tak a lo ni a. A thil tih tur a hlen chhuah hunah chuan chu ngei chu a tih tur hmasa a nih thu leh chu hun chu a nghahhlelh zia thu a rawn sawi zawm ve leh ta nghal a. Khua a lo thim thet thet chuan Sawithangi rilru leh ngaihtuahna chu a buai telh telh a. A chhungte lah chu an rawn thleng thei bawk si lo. Rawn thleng pawh ni se thil awmzia a sawi ngam dawn lo tih a hre si. Rilru buai leh mang ang taka a awm lai chuan ni chu rei a tih hle laiin a tuka a fapa lo kal leh tur a hriat chuan a huphurh si. Chutianga rilru buai leh mang ang reng renga a awm a, a fapa lo kal leh tur a hmuh ngam dawn bawk si loh avang chuan thih mai loh chu hmabak neiin a inhre ta lo va. A lehkha ziak chu a han chhiar zawm leh a, a thil tihsual zep ruk te Highland a lo nih tak thu leh ngaihdam tlak a nih loh zia a han chhiar chuan, Hetiang chuan nakinah khawtlang pawhin min la chil hlum duh mai ang, ka fapa lo kal leh tur pawh hi min that tur bak chuan a lo kal tawh lovang tiin thih chu a thlang ta a. Hnam hrui a la lawk a, kawngka inkalh hnan tlatin inchhungah chuan a inawk hlum ta der mai a. Khandaih hmangtute chu khandaih lakah bawk an thi thin. Ani erawh chu ama kut ngeiin a thi ta a ni. Sawithangi chu a thi fel chiah tihah chuan a chhungte chu an lo haw a, an kawngkhar inkalh tlat chu an pawt vak vak a. An pawh vak vak hnu chuan an pawt hawng thei ta a. Inchhung an lut chiah chu an rin loh tak mai chuan an nu duh tak chu hnam hrui hian a lo inkhai an hmu a. Chhan tlak a la nih beiseiin an la thla vat a, mahse engmah tih theih a lo awm tawh lo va, chhan theih a ni ta lo. A chhan leh vang an ngaihtuah thin a, mahse an hre thei si lo. Nakinah chuan ama kut ziak hawrawp ngei mai hi dawhkanah chuan an hmu ta a, an han chhiar a, Ka pasal leh fate u, he khawvelah hian dam tlak pawh ka ni tawh lo. Tuna ka pawm lai ka pasal nen hian ka fanu chu turin kan hrai hlum a, Tualthah hi zep ruk theih emaw ka lo ti a, lang lo tura thuh ruk reng a awm ta lo. Chuvangin thih mai loh chu hmabak ka nei lova, keima kut ngeiin ka intihlum ta a nih hi, tiin Lalzinga leh a fate chu an tap nasa mai a. An tap thawmah chuan thenawm khewengte lo tlan khawmin an buai nuaih nuaih mai a. Chutia an buaina karah chuan a lehkha hnutchhiah chu an khawpa pakhat chuan a lo hmuhin a han chhiar nghal a, chu veleh chuan rang takin an khaw VCP hnenah a kalpui nghal a, tualthah thubuaiah Lalzinga chu man ngei ngai niin an hria a, chu thu chu Lalzinga pawh chuan a lo hre ve thuai nghe nghe a. A nupui Sawithangi an vui liam hnu chuan a rilru hah leh mang ang lutuk chu ram lamah kalin a khuang cher bo ta vang vang mai a. Khawtlangin an zawng a, mahse hmuh tur reng reng a awm lo. A thil tihsual chuan a um zui zel ang a, hrehawm takin a hringnun a hmang chhunzawm ngei ang le. Temama leh Partei pawh chu innei turin an inbuatsaih a, remchang hmasa berah palaite tira inneih vat chu tumin an inthlah liam ta a ni. Awle, khati zawng kha tun tum kan thawnthu ngaihthlak theih chu a ni a, thawnthu ngaihnawm tak dang nen kan lo kir leh thuai ang a, khawngaih takin min lo ngaihhlut sak leh hram hram dawn nia, tichuanin share te, subscribe te, like leh comment te kha min lo uar sak deuh deuh ula, kan lawm fia vang, inzavai chunga lawmthu kan sawi mawlh mawlh e.